like this so much better than a hotel. Is Tamara here? No. I think you have the wrong home. Lock the front door! Why are you doing this to us? Because you're here. Papakhat chu ram noya man mozet main atlan chia atlanzel nu chuan tlusul palin ake atin napal ta lau mai reilo te ama tute chuan lo nang chingin an tihlim ta ni maya le abilpa Ryan tetsu anin ton champa kumnga na lawm turin anjin chuaka an phurin an kar khal ngai saklem lo changpo an nei deuh zeu zeu ani an tlanjel nu chuan an GPS chuan signal a mu thei tatlat lo an bo nianga in an phurna te po are deuh rum rum manani ma se van nei thak takin khopakhat an wathleng hlol maya chu khuwa chu Venus khuwa ni in dorem chang masabera chuan thilei turin an chol an thileina dora chuan mel hriat te chhar tharin anni po anin nei champa aloni ve chia maya chuan anni po kumnga lai anin zui to thu shilin reilo te a in nei tura anin buat sai thu a hril chu muna om then khatte chuan makti mel zeta lo enin chu mun chua san tur chuan anin buat sai ngal an thilei man an pek don lai chuan counter bulla mi bo thalak in tar chu mu in an thlir vungvunga kara an chuan hu chuan an kar chu anung thei tatlat lo mai mi pakhat chu an kar bula lo dingin chu pa chuan Rudy ani thule mechanic ani thu alo shil Rudy chuan an kar chu check sakin apat thak ngai om thule motor pat zorte chuan doran khar to avangin chulai hmuna chuan an ri mai ngai don ti a hril maya chuan chumuna chuan khulbuk a omem ti lozot vatin anni chuan chulai hmuna tanga hlawak lawa chuan a om thu alo shil Ryan chuan maya nena chumi te chu arin zong ani lo thule an kara chiati an lo hrevengot te kha makati thu lo soyin an ruam han na vek nia angai thu a hril mase maya chuan chutiang zonga rilru pulo turati in Rudy nena chuan atran puina wangin lawm thu a hril Rudy chuan an thlen na tur hmuna a tho puipa chuan a thla thei tur thu hrilin dorhak tu seli chuan ani po in a thla thei thu alo hril kholbuk chu wathlengin room vel omdan chu maya du zong tak alo ni Ryan chuan fridge chu wachekin aman tlak lo thu maya chu a hril fridge kongka a kholbuk nei tu jo biak po theina number in tar te chu mu in maya chuan biak po ngal atuma mase abiak lang thei minlo wang chuan voicemail nu che in fridge chu amalama siam sak turin angena zana chuan mi tu emoin kongka lo kikin Ryan chuan kongka awa hon saka pona chuan meiche pakhat lo dingin Tamara I ao mema lo ti maya chuan indik lowa akal ni a angai thu shilin meichia po ngoi rengin akal son ve maya mase meichia chu an thlen na in pi maya chuan ding le in an thlen na in lam hoi chuan ading renga Ryan chuan veranda lai chuti engin meichia po akal bo ve ngal an mut nu chuan an mahun turte soidunin thok le khata Ryan asma chu alo zual ta thut mai maya chuan damdoi chu kar aom thu soin Ryan chuan pona bike amu thule chumi mang chuan an kar da an lampan mai chu atuma Ryan kal nu chuan maya le a thian nu debi te chu video call in bia in maya chuan thom dang a heta thut mai Ryan alo kir to ni anga in man mo takin kongkalam apana mase thom chu rele in ngai thalo takin ading reng kongka loin kik chun zomin ponlam abi ngal meiche obok chuan Tamara awamem loti le in
maya chuan a om lo thu in a lo chang le kongka atang chuan bi non le in zantir lama meichia bok kha alo ni kongka chu kalngal watin meichia chuan kongka chu alo chum tawak vak mai tamara aomem lo ti chun zom zelin maya shet loin in chunga chuan mi tu emo an lo om reng to ani meichia chu akal son to ni anga in ngai thalo zetin sofa a thu a Ryan ko la han tum chu dokana a phone da chu alo om ta haulo azon zel nu chuan mundang daya a phone chu mu in pon lama meiche zairi a hre chun zom a thom shet na lam chu pan halin tukvera tang chuan a bia ma se engma a mulo ani Ryan chu kol ngal watin a kol tlang thei ta mai lo voicemail chu nu chi in arang thei ang bera lo ho tur le meichia kha alokir le thu a shil Ryan po an kar da ana chu wathengin tuma an lo om lo an kara adam doi chula in Rudy po alo thleng ve ngal Ryan chuan dam doi la tura local ani thu shilin Rudy chuan engwanga kol masalo nge ani alo zot an thlen in lama maya chuan piano lo tumin a hnung lama mi pakhat scarecrow mai korwa alo thu reng to a ma se reilo te ha chu pa chu akal son le ta ni chumi nu chuan maya chu in bolin scarecrow mai korwu bok chu aloin lan le maya in a mu ma chuan a bi bole a reilo te a karen lo thimin maya chuan bungrotlari a he chun zom in chung chu en kul velin mai korwu dang aloin lan le man mo taka tan che in chung store room a inkal nana alampan chuan mi tu emo localin kongka chu alo hong ta thut mai mase Ryan lo ni in engthil nge thleng alo zot ngal maya chuan mi tu emo in chunga an lo lu thu le pon lama po midang an omti alo shil Ryan chuan tuma a mulo thu shilin light siam turin an kal ngal light anon hu chuan Ryan chuan engthil che nge thleng zot non le in maya chuan mai korvu mi tu emo in chunga an lo lu ngai thu a shil Ryan chuan a mu sul mai ni a angai thu lo shilin banga mai korvu thalak intar te chu a en tira chung thalak intar chu thimzinga a musul ni a angai thu shilin an chen ngai lo na hmuna an kho saka wangin a musul ni in angai ani chuti lai chuan kongka chu mi tu em in lo kikin Ryan chuan kongka awa honga mase kongka kik tu ero mu tur an om lo an pialok thimzinga chuan meichia kha loading le in an ni po chuan an thlir renga maya chuan meichia son mak sa vu empty zotin Ryan chuan a hriat big lo thu in alo chang Ryan chuan wapan na in meichia chu man mo zetin atlan chengal Ryan chuan meichia chu kozuin alo kal le ni chuan police akol tur thu a hril in chung an lu nu chuan chowka a thil ei dunin in chung lama tang chuan thil engemaw alo fara in chung lam an han en chu savathi aloin khai reng ti mu in maya laulu tuk chu a au ta chiam mai kongka le tuk verte chu man mo taka kal ngalin pon lama tangin kongka chu shein an lo chek chu ruma chuan an him don lo ti she in room danga anin kal nan le ma se anom na room kongka po chu lo chek chele in scarecrow mai korvu kha aloni Ryan le maya te chu thlir vung in akal san vele maya in chu a chu san to ni anga in anom na room chu an chu san ngal Ryan chuan a phone va chu vatin an lo ti chet sak vek to a chu in chu man mo taka chu sanin an tan chet na turber bike chu an lo hal sak le scarecrow mai korvo po loin lan le in man mo takin in chunga an lut ngal washroom a biru in maya chuan Ryan nena chu in nei tu zo chu ramwak mi ani thule ina chuan silai ada ngerin thu ashil in hnoilama tanga chu the in be sein man mo takin an chuk ngal ma se maya chuan perek anem fu pal ta hlau mai ana tur rakri chu mai korvo ho chuan lo she in Ryan chuan thom chu lo turati in aka a hup wata engtin tinemo in chu chuasanin man mo takin an tlan chengal an tlan chiat na lama an phone pai chu thlawin an thlen na in bul bungrodana chuan an biru maya chuan lighter ti alin an hnung maya meche mai korvo po alo omreng to in nei tu in silai adana ni om te chu zong zelin
van nei thlak takin Ryan chuan hreipui a hmu fu ta hreipui chu maya kentirin in chunglama silai zong turin a chhole chuti lai chuan maya ma a meiche mai korwo chu loin lanin a hlau lutuk chu ring takin araka scarecrow mai korwo chuan a hnung lam tuk vera tanga lomanin Ryan chuan silain alo kapa mai korwo te anin thir film nu chuan in chu chhuah sanin Ryan chuan an pi loka om mi pakhat chu akap ta an han en chiang chu in nei tu zawk kha lo ni in fridge siam tura local ani zawk motor chuan tlan chok ngalin mai korwo te chuan motor dangin an lo nang ching ngal an motor chu nor zelin Ryan chuan maya chu motor chhuah san turin ati Ryan chu motora ake ti tangin maya ero a chuak thei rama Ryan chuan maya chu ala thei ang bera tlan chengal turati in mai korwo te chuan an kar chu an lo su chun zom zela Ryan chuan asilai lek chokin scarecrow mai korwo chuan an kar dar halang chu alo chek Ryan an silai la kena wang chuan mai korwo te chu an tlan chengal ani maya chuan 911 lo call mekin an in biak zo ma chuan signal about a dai mai atom na bulmaya chuan misul hawin an tihlim te ruang alet rum mai bok atom na hmuna tang chuan chokin anung lama mai korwo dang aloin lan chun zom ni khoshelo avotlu in Ryan po kar tangin a chuak thei to a mai korwo me chia kha wa mu in anung lama tangin silain atina maya omna zot ngalin chunu chuan athu soi chu angai poimo lemlo achem te chu da thatura ti le in chunu chuan ngai poimo lo mel zetin alo nui sovel scarecrow mai korwo lo thleng chun zomin Brian po ni khoshelowin an votlu a an pan hi chuan in chunga hruilu tin chera an phur bet Ryan chuan maya chu a thei ang anga tong thlamuanin anin nei ngai tur thu a hrel meiche mai korwo chuan Ryan chu apuma lovitin scarecrow mai korwo po chuan alo khoi chun zom Ryan chu chuata tluin athi sen po abona sa hle a maya chuan engwanga an chunga chu tiang thil ti nge an ni zotin meiche mai korwo chuan an kal lo na mun tura an kal wanga ni thu alo shil scarecrow mai korwo chuan maya po vitle in chuata chuan atu ve ngal police motor lori chun zomin mai korwo te po an thir fitlim wata maya chu damdo ina lo har chuakin a taksa hliama wang chuan chet po a che hlei theilo a him to ni anga in khuma tanga a han tho chuak chu scarecrow mai korwo chu abula alo mur rengani